ama sign clear tu le ngai thla tu te chi bai kan book le fe ka cheu tu tuma chuan rail chhunga vai tuai kan ti mo khang ho le mizo tlangwal in hmachhawn dan video hi kan in ho le dona chumi ma a video kan clear phain thum har huai han nei ve zau taila chu ti rolin mizorama rail kong ta ron tlang chho to a vai le mizo te po kan in chaw nok don alang ta a chu ti ruwa chuan mizo thalai mizo mu pi te po kan film khura thalhet ga ria achan chu nakina te rail kong te an ron honganga khata khan zin veivak kan niemo khatiang huna khan hetiang thala kan mu tuai ho hi kan la tong ve don chawani chu ti rol mizo thalai ten mo mizo ril rem zong khan lo ni fak lo mai theya henga te po hian engkin nge har sat na hi kan la tok chho zel lawang ti hi kan soi theilowa enga po chu ni se rail chhunga mizo tlangwal le vai tuai second ti kha anin hmachhawn dan video hi kan clear ho ve reng renga chuan kan ngai dan te le thil dang dang te soi chhun som tur te omni chuan kan soi chhun som ve don ne ole tuna a video toy te hi kan clear anga chuan kan comment pa don nia tuna kan clear ta kang hian vai tuai pakhat hian rail chhunga chuang te khami ho kha ti hian poisa kha adil hlomani kuda do hloma tuna hian mizo thutna hian aron kala hian poisa kha ron dil ve hlomani engtin ge indor chho ton le ma se tuna kan enta kang hian mizopa hian camera in alo tin tla wang hian azam de nge mani vai tu vai tuai lai tuna video kan clear ta kang hian mizo thuna section bi ka chuan he vaipa tuai hian poisa kha engzat ma kha a hlo chuak lem lo ani chuan tuna thlak kan en ho ta kang hian an ma ni vai ho hi an palian boxi an sector boxia le lampanga than gender India ramdan pi khan gender ang khan alo pom official khan alo pom pui to bok nen mai chia ni si lo mi pa ni si lo kan tiang khamo chuan he video kan ron siam chan bera po tuna hian rail kong te aron tlang chho meka nakina te rail zin vei wa te po kan la tuang mizo then khat te mo nakina kan lo film khurnan nakina kan lo film khurlok nan he video hi kan ron pot seya rail zin thin te chuan in rianga te khan mi then khat chu an mu hi lai te kha an kai tho lo chuan an tilemo an mong te kha an va sen saka te khan poisa kha an dil lui hlom then ani an mani hi isra an intia na thok pai lem si lo khan mi then khat khatiang passenger te rail chuang te kha khatianga vau deuh ti khan an poisa te kha an lak sak tiang kut doin te khan an poisa te kha an dil sak ber mai ni vai ho then khat chuan an hlau em hlom khop maya achan chu an ma ni hian an chia hi an keng an tia tenan poisa khan tron dil che khata in pek lo khan an chia kha takin mi kha an lo thin an tia kha vai ho then khat te Christian ne lem lo te kha chuan an hlau em thina ma se kan mi so thalai te le mi then khat te atang pon kan riat thin chu Christian te tan chuan an lo hlom lem lo aniang poisa min dila kan pek lo khan chuan de khan min vron vin theba then hi chu kan lu ate mi ron kuka an ti mo an sector sia an palian hlom sia mi then khat tan ka chuan pek ngam lo chiang sa kha an ne ve lo mo chumi wang chuan rail kong te aron tlang thoka heng te po hi kan latong ve chau mai thei mo mi then khatan chuan thil thara nianga mi then khat tam tak kan lo hreto mai thei chuan mi then khatina an soi sel dana phei chuan poisa kha an vadila an pek du lo chuan an za mo te kha an hlim saka te khan an so saka khatiang khan an chia an nei ang mo tongkam chitin reng khan an chia kha an lo thina khang kha vai ho then kha chu an hlau hloba an chia hi phur zo lo hi an hlau berani chuan video pakhat han clear le ta la heta hian play role pakhat hian
poisa hi alo pe hlom tu lo nge mani part 2 ma khan an hruai luta tuai pakhat khan engtin tin mani anin tia ma se an han chuak le kha chu azoi thap maya a chunga khan chuan enge an vati per kha hriat to si lawa enga po chu ni se a video hi kan thlir ve reng reng o hetia kan huang hian tuai pakhat hian poisa kha khona tlei rol pakhat hian alo nei lo nge mani ti hian part 2 ma hian a hnuk luta ti hian a chunga khan mi somvel anom hnuwa khan an ron chuak le ni ma se a chunga khan enge an vati per kha chu kan hre to lem lawa ma sen han chua le khe che han in la tlei rol pa po khi azal hlak mai mo a chunga khan eng tin tak omang mo khoi noi pan lo in khoi nuai mai theya kan va hre lem lova a enga po chini se an rap thlak an za puyoma ti hian na thok pai lem lo khan passenger te kha cheng som som te kha then chu zanga te kha an dil hloba an pek du lo chen te kha an chia kha an lo hrep le ngal mo hetiang hi rel kong Mizoram a ron tlang huna phei chuan Mizopa ril rem zong cha ani don hau lo ti riata nakina chuan buaina hanna sa sok te po kan la tok chho lowang ti hi a soi thai me lo ni ram than kat US Thailand na khatiang tuai kan ti te chu an hmel hi adang ni chu ti ni lo hetiang mi India ram he chu kan van tuai nge ni kan tuai ho hrim hrim po hi an hmel han en hrim hrim po hian an ti hrola lian box si an hmel selhom box si mo foreign ram dang tuai kan ti ho ang he chu han ni hlom sila poisa po kha phal takhan lo pe mai theini mo ma se an hmel han en reng renga mi pasak phiar che ti han hriat mo ka tiang ho khan ni box sia le lama chuan hlau om tak chon ni chu ti rual chuan he tiang ho laka inven dan tur hi dan te po hi kan siam hi a tul ton ka ria chu ti rual chuan om zia bera chuan kut do kha ani deuh ber mai Mizoram khan mania kan ram hrui tu te se son huan thut khom khan kut Mizoram a kut do phal lo dan na dan te kha an ron siamin ka ria enga po chu ni se khang te po kha ani tak tak ni chuan ka hre sual lo ni chuan a thadon hlein ka ria chti lo chu heti hian Mizo le vai te kan in chaw pul nukanga leilam panga an hmel se box si tuai pa ngai khan ni box si lo mo chu ti rual mi hi a vau zong khan poisa khan dil hlom box sia khatia kha Mizo paril ru chuan a mil ton vak lo ti kha a chia ngoi ngoi nakina te po hetiang boina te hi kan lam hmachhawn lawang heng tuai sek ho nei hian boina te po kan lam nei lawang ti hi a soi thei lawa tun tum chu no le spa na le la hrengai lo te le nakina rel kong alo tlang huna kan lo film khur sok nan in ral rin nan mo he video hi kan don buat sai ni ti kha clear tu mi pui te pon min lo hriat sakula ti kha kan ngen cheu ni ole tun thuma tan chuan khami chen kha kan video ron react le kan ngai dan ron soi ho thai te chu lo ni le phot mai sila kai chu ka ron soi ngai nom vak lo mai theya haya ngai nom so ka video ron siam te po an lo om le mai thei chung te po su kan lo thiranga chuan hetiang thil hi tun ma rela lo zin ve to te khan in tong ve to enge in thil ton thin te kha dekha comment lampanga te mi pui te kan lo film khurna la kan lo beng var zok nan in thil ton ang te kha tun ma in thil lo ton to te kha comment lampanga khan min han share ve du khai ole tun thuma tan chuan khami chin kha lo ni le phot mai te se next video kan mu le theu don nia da mung da lurat da tut da chai garam chai any word pani ka bottle pani